Dingpui hnam te ka channel ah ka lo lawm ve leh vek a che u vawiin hi thawh tan ni a ni a ih pastor chhawna bu kha ka rawn chhiar ang tih khan ka lo sawi tawh a ka chhiar dan turah hianin a inlarna chauh ni lo khan a bu a mi hi ka rawn chhiar ang a a minute awm tawk vel angah khan ka englo dawn a ni ih a bul te atangin a thu hma atang hian ka rawn ting a ih. Thuhma atang hian aw pastor chhawna inlarna bu avang hian inlarna bu avang hian a lar em em a chutih laiin a chanchin hi thangthar te chuan kan hre lo hle mai a a tupa upa Zoramthanga'n ziak min phalsak bakah kawm tur awm ang te min kawh hmuh a tichuan Sanghnih leh Pakua kum chanve vel atangin ziah ka tum ta a. A thihna pawh kum 30 chuang lai a lo ni tawh a, a chanchin hrehawm deuh a, an sawi apiang te ka pan a, Nana te TV lo ti zawi teh le, chu chuan a hria ang an tih tam zawk te hian sawi chhuan tur ka hre lo an ti deuh zel mai a, a rei tawh em avangin a awm a awm tho ve. Pu Biaktluanga Champhai hian sawi chhawn tur a ngah ber a, ani hi Champhai Government Middle School kan kal lai a, Kan headmaster a ni a, college ka han rah ve leh khan min lo zirtir bawk a, mi inzir mi tih a chiang awm e, ka zirtirtu tak tak a ni a, a hriatna tha tak a rawn phawrh chhuak hi ka lawm hle a ni. Pu Siparlawma Zamuang hi a hriatna a tha hle mai a, thlahtu hriatthui lamah a tluk hi kan ram hian Kan neih kher lo vang. Ih Pu Parlawma hi ka hmu ve tawh lehkhabu min present a saw tha ngaihnawm deuh mai. Saw pawh saw ka la rawn chhiar mai thei a ni a pekin min pe kan ti ti teuh tawh maw. He lehkhabu ka buatsaih dawn a ka pa ka pan pawh man hla ka ti hle a ni. Kan intawn tuma thil thleng chu a hre hle mai. Pu Lallawma te nupa biahte te hian Pastor chhawn hi thlai khaw hnuah rei vak lo an lo hre ve a ni mai a, chuti chung chuan an hriat chhunah chuan an chiang thawkhat tho mai. Pu Ropianga thuhrila vak vel hrep tawh pawh hian Pastor chhawna a tawn fuh tam loh nen a tawn fuh chhuna thil thleng chu a hre bel hle lawi si a, a lawmawm takzet a ni. Upa Diava hi Pastor chhawna nena in. kawp tam ber. A thih thlenga khaw hmun kohhran thuhmuna awm dun la dam a ni a, mahse a lo upa ve tawh a, sawichhawn tur a nei tam thei lo na a, a hlu hrim hrim a ni. Ani phei chu vawi thum ngawt ka va pan a, a inhawnna ah ka lawm em em a ni. A fa la dam te Pu HL Biakzava, Pi Lalzuithangi leh Pi Lalchhanhimi te hian an pa mah ni se a chanchin ril tak sawi tur an hre lo hle a. Inlarna a hmuh tir lai te phei chuan chu an pian hma te naupang mai an nih lai te kha a ni mai a, chu bakah sawichhawn leh rilru kha an pu pha bik lo a ni ang a ni thei ang. Mi hrang hrang ka rawn te an thuziak leh sawi ka lak chhawn te atangin he lehkhabu hi a lo chhuak thei ta a, an hming tar lan loh te nen lam an chungah ka lawm em em a ni. Pastor Chhawna kha thil chhinchhiah mi a ni a. A rawngbawlna leh a thil tawn te a ziak teuh mai a, chungte chu a ruang rual khan an phum ta si a, a uiawm hle. An phum hmaih a kut ziak bu thlem te chauh ka hmu thei ta a, chu pawh chu tangkai tak a ni tho. Pu Lalzuithanga'n min phurpuiin kawng engkimah kan thawk dun a, a chungah ka lawm em em a ni. Ani phei hi chu vawi tam tak ka len chilh a, a inhawng reng mai. Hmanhmawh tak tha taka min chhutsak tu TM Offset press neitu Puthlana chungah ka lawm em em bawk. Ka thei tawk a ulukin ka bei a, tihsual ka nei palh thei a, hriatsual pawh a awm thei a, thei tawp ka chhuahna a famkim loh leh dik hlel emaw zia lan ve awm tak tel lo te belh tur hria te kan awm chuan min lo hrilh ula lawm takin kan lo dawng ang. Chhut nawn leh a hunah chhungte kan telh dawn nia chungte chu kan telh dawn nia tihna a niang a ziak type sual he lehkhabu buatsaih thei tura min siamtu Pathian chungah kawng engkimah min hruai leh venna avangin ka lawm em em a ni si lal zawh Laizawl a hei hi December ni hnih Sanghnih leh pakua daih a chhut tawh a nih chu kha ka rawn chhiar ve a chhan chu a pawnga taka han tih tawp kha thuhma te awm ta khang kha ziah Chhiar tur a tih ka ni kher lo ta, mahse lehkhabu beuh an han tlang zar tawh hi chuan a duh duh chhiar an phal turah ka ngai tawp a, pawi lo turah ka ngai. Kum sangha zakua 78 lai vel khan rawngbawlpui pakhat hian inpu Pastor Chhawna chanchin hi a buin siam teh u min ti deuh fo mai a, chumi hnuah chuan chutianga thurawn min petu hi ka tawng leh nawlh thin a, A hminga press te kan lo nei ve takah chuan kan han chhuah ve mai awm tak pawh kan nih lai a awm ve tho bawk a. Mahse mahni leh mahni inchawimawi tumna angah min min ngai reu reu ange tiin ah chu thurawn chu kan awm zui duh lem lo. Hei upa Aichhi Zoramthanga a fapa nih dawn hi maw? Umm thu hmaah hian a fapa thu hla nih chu a dik ve thei reng a nih chu. Chuvang chu nia kei chu tunah han youtube channel ka siam a, nakin zela ka tu leh ka faten an lo en ve tan ka thu hla te ka dah duhna chhan thin ni. Rilrua awm a taka kan chantir theih loh laiin Pu Si Lalzawna'n i pu chanchin hi ziakin a bu a siam ka rilrua awm a remchang angem tih a min rawn ve Tiin mi han rawn ve a, ka pu hian Lal Isua ringtu a nih ve na leh a phak tawka a rawng a lo bawl ve na bak engmah sawi tham leh chhuan thlak chanchin a nei lo tih hre reng chungin chuti anga Pu Zawna'n a chanchin lehkhabu hiala chhuah a duhna leh a inpekna chu lawmawm ka tiin zahawm pawh ka ti hle a, a tu leh fate zingah tumahin kan hnial ka ring lova chuvang chuan lawm takin a rem lohna awm a awm loh thuin ka lo chhang a. Amah Pu Pu Si Lalzawna hi ziak mi lehkhabu rothling tak tak lo ziak tawh thin mi inngaitlawm leh ngainat awm tak mai ka hmelhriat a lo ni bawk a. Chutia kan thlahtu mi tlawm tak la Lisua avang chauha mite hriat lo hlawh ve ta chanchin ziak a lehkhabu a han ti chhuak thei hi lawmawm ka ti tak meuh a ni. A ziaktu inpekna leh hahpuina te, tha leh sum tam tak senga he pastor tlawm tak chanchin chhui chhuaka lehkhabu a dah that a han awm leh ta hi kan tan hian a va hlu em. He lehkhabu chhiartu zawng zawng ten pastor chhawna ni lovin amah kotu leh a chawimawi a chawimawi thintu Lal Isua ropuina hi lo hmu thar zel se tih hi ka duhthusam a ni e. Umm ka sam hian mi zar nasa lutuk a ka lu kha khuh ka duh bawk sia maw umm bible leh hrilh lawkna lampang zawl neih te thu ka chhiar khanin ka sam khan min lo zar deuh hlek a sunscreen hman hi a paw ve deuh a hei nachina hi chu pastor chhuahna hma ka chhiar chhuah tawh kha a ni ta fahrah chhuahna kha ka rawn chhiar em. Mahse kan chhiar ange ka chhiar tawh pawh ka chhiar nawn leh mai ang chu lo chu indawt zel kha ka duh sia maw tunah chuan fahrah chhawna hi kan chhiar ange phek engzah thleng nge fahrah chhawna hi vanlai thla phek khatna hrilh lawkna phek nihna nun kawng buai rukna phek lihna sawisak an tawk phek rukna ka theih chen chen ka rawn chhiar ang. Riltui khua a hla phuah thiam a an neih ro danga te nupa chuan fa an nei thin a an dam thei reng reng lo mai a ui a mak e ka sam hi rawn zar char char ka in lo peih bawk si loh umm tikhian ti daih ang tikhian ti daih ang umm. Riltui khua a hla phuah thiam a an nei ro dangah te nupa chuan fa an nei thin a an dam thei reng reng lo mai a an pian hlim a an thih loh leh an hlan lei kang deuh a an thi leh mai thin a nakinah chuan an fa pakhat lo piang leh chu an zuar a e kan lo lei ange tiin dam chhungkua thuin an lo lei ta a hei hi vanneihna damna tur an ngai heta lo lei tu hi pu suak khama a ni a ani hi a nu ten an ko duat a khambawng tiin khambawng. tih a ni a, a hming tak aiin a lar ta zawk a, tichuan Rodanga fapa Chhawna pawh chu a leitu hming chawi telin Suak Chhawna tih a ni ta a, mahse Suak tih lai tak hi chu an lam zui ngai ta lem lo. Pastor Chhawna pian kum hi Sangkha Zaria Sawmriat pariat niin hriat a ni a, nausen buchip a nih lai chuan Vailian khan a rawn nang a, an ral tlan a, khawchen awm chhum te khua an tlan a, hetah hian puak tham pawh a la ni lova, a nuin a pawmin a pawm thleng a ni. Chhawna chu unau pariat zinga a dam awm chhun chu a ni ta a, mahse vanduai thlak takin a nausen laiin a pa chuan a thihsan ve leh ta mai a, hmanlai upa in vanlai a thla an tih ang maiin a mal ta hle a ni. A nu chuan a tulpui ta a, a nu hi kawl chhingpui a ni a, Lalropui Lianphunga khawnbawl Lalsikhuma farnu a ni. Kawl chhingpui chuan a fa Chhawna leh a pasala unau pa fate pahnih Chala leh Chalkunga te unau chu a hmeithai pui ta a. Chumte khuaah hian eng emaw chen chu an awm a, chuta tang chuan phulpuiah an kai leh ta a. Hetih hun lai hian Chhawna chu naupang fel tawh tak thing nawi fawm rual a ni ve tawh a, Zawlbukah thing a keuh ve thin. Hrilh lawkna phulpui khuaah hian sikul a kai ve a, an zirtirtute chu dar ro. Dorikhuma leh Khasi nula Sini Bawni te an ni a, phulpui atang hian sati ek ah an kai leh ta a, hetah hian zirtirh bu kha an zir zo ve a, Khasi nula Kristian hla bu pawha a hla rawn siam rawn lang ve nual an zirtir tunu Sini Bawni hian phengphehlep mawi tak tak. tak thlawk a in di rial rial te chu mawi tiin a lawm thei hle mai a a phengphehlep lawm zia chu hria in a sikul naupang te chuan a veh in an hawl sak thin a nikhat chu chhuahna chu phengphehlep hawl a an khawdai lei rek kawn a a awm lai chuan palian pui hmeltha tak mai a hriat ngai loh chuan taite hawh la haw teh a ti a chupa chuan kawng sirah a pen pui a a kut phah lian pui mai chu chhuahna darah a nghat a a hnenah tun atanga kum 12 i nu a thi anga tin fapa pali leh fanu pathum ka pe ang che tin Mizoramah hian hmun sang tak ka pe ang che a ti a tin a nupui chu a nupui tur hmel hmang leh zia te a hrilh thlap bawk a chhuahna chuan aw le a ti ve mai a tichuan an ahh thu duh an tho dun a an han kal leh dawn a mikhual amah be tu kha a hmu ta lo va a bo ta mai a ni chhuahna chuan a thil tawn chu mak ti em em mai a phengphehlep pawh hawl zui tawh lovin an lam in lam a pan ta vang vang a a nu hnen a hrilh ta a a nu chuan ehe ramhuai i hmuh a nih chu kan thinu fa ngei ang khualpuiah inthawi khalpuiah inthawi a ngai a nih chu a ti a a hlau chu a khur chiam mai a kel a lei a khalpuiah thawi a tum a chhawna chuan a duh lova ka nu Pathian thu ka awi asin a ti a a tap ta bawk a mahse a nu chuan a ti lui tlat si a puithiam a ka va ani chuan inthawina tur chu buatsaih a chhawna hnenah chuan damna tur a nih hi ni thum chhung chu pum i tlawh tur a ni lo mikhual be suh la thei thur pawh ei suh kel mai hi awrh tur a ni a ti a chhawna chuan kel mai awrh chu a duh lova a an awrh lui tir ve thung a a tap ta ngat ngat a a tap chawhma thak a a nu mang ang chuan paipui thiam a chuan hei ka chhiar kan dawn mawn le a tap reh puithiam chuan phelh ula thul chhinah kha erawh u ramhuai chuan thul chhin leh nghawng chu ah ang khatah a ngai a ti a tichuan a chhiar zel mai ang chhawna kel mai awrh chu an la thla a thul chhinah an khai ta zawk a chhawna hian Pathian thu hi a awih hma hle mai a mahse ringtu puitling kawngah hian rahbi a zawk kim nghal mai bik lova a hun lai hian Pathian thu hriatna leh nun kawngah entawn tur a la thlem hle mai a a hual vel chu chu ring lo te an ni riah a eng emaw ti hnuah mahni a ding thei nia a inhriat hnuah u te pahnih chuan khawthlang thing dawl silchar kawngah an pem san a an ni nufa chu kang hmunah a pu sai kut a te bel tur chuan an pem ve leh ta chunglai chuan Mizoram pumah puma zai a lar em em a a uar deuh khua te chuan awmni te an kham a lalin sial te a talh a khawlaiah te a hmai pain an lam dual dual mai thin a ni. Nun kawng buai rukna kum sangka zakua sawm pakhatah sual inhriatna a chang a, sual inhriatna hian nun nun thlak lo hial a inngeihna pawh a pe a, chu chu ringtu tam tak te a awm reng a ni. A nu hian eng nge i tih sual a tih hian ka nu min hring nawn leh thei la ka van duh em a ti a, a tap leh thin thil i ru em ni a ti a, ru lo a ti bawk si a, nula i ngai em ni a ti leh a ngai lo mahse ka sual em a ni a ti leh ringawt thin, chaw te hi a ei duh lova. Ei tlak ni hian a inhre lo va an huanah hian in lem a sa a chutah te chuan a riak thin a a pu chuan chaw ei rawh a ti a a zu kai chhuak a bar khat chauh hi a bar a a huanah chuan a awm leh thin sangha chukua 14 kumah a nu in a thihsan ta hlauh a a nun chu a buai thei hle mai a a mal ta hle mai a Pathian thu awi an la thlem bakah hruaitu tha an nei lo hle a sangha chukua 15 a. A hnenah thlarau a lo thlen pawh chuan thlarau tih a hrethiam si lova mihring zawng zawng zinga sual ber niin a inhria a, a tap a tap mai thin. Chuti chungin lawm em em na a nei bawk si a, a changin a lam a, a awm dan chu a ngaihna hi a hre lo thin a, he harhna Mizoram tuamtu hian tuam ve mah se kaihruaitu an nei loh avangin an buai hle a ni. A rilruah Pathian thu a lo lang a. Ah thu lo lang hmasa ber chu mi hausa leh Lazara hi a ni. Sangha chukua 16 ah baptisma a chang. An khuaah chuan amah chauh chu Pathian thu awi a ni a, sual inhriatna a chan lai phei chuan a khua hi a har ngawih ngawih thin a. Daiah te hian Pathian thu sawi a zir thin a, a changin a lawm a, a changin a lungngai a, a tap thin. Awm ngaihna hi a hre thin lo a ni. Nakinah chuan tirhkoh hranga'n a rawn bial ve leh a, mahse tirhkoh te chu an indaih Loh em avangin an rawn thlawh fo hman si lo va, hna thawkin nitin feh a ngai a, tlangval dangte ang bawkin nula te nen chuan an inlawm thin a, fehna ah te hian hmahlen chawlhna ah te hian tui an sem leh a in duh lo va, eng nge fian finna bu hi a ip te a ak reng a. Finna bu niang a hei hi finia a intia a hma hlen chawlh chu Pathian thu chhiar nan a hmang thin a a chhiar mawlh mawlh thin a Pathian hi hnaih hle in a inhre thin a a lawm nu te ho chuan mak hi an ti thin hle a ni hei hi chu Kristian ti mai ila Isua ringtu te zingah chuan camping han luh a kan awm dan thenkhat nen hian a in ang ve deuh anih chu maw sawisak an tawk a hnu deuh ah. Nula pahnih Sapkungi leh Khuangkungi te nen chuan Pathian thu an rawn awi ve ta a, tlangval rual te hian Pathian thu lam ngaihtuah lovin chhawnah an ngaizawng vang a ni an ti thin. An sawi luai luai a, nakinah chuan lal hnenah an va hek a, an hau ang a, an bang leh mai ang tih an lo ti a, kan Pathian thu rin chu tih sim leh mai thei turah an ngai a ni. An Pathian thu rin chu nakinah chuan an hau ta a, mahse hausa hliah mai zawng a ni lo deuh. Khuang kungi chu a ban an vuak thliah sak a, sap kungi chu a samah an hnuk a, a pawnfen an pawh thlak sak a, za thlak takin an siam a, Zawlbuk kawtah chuan an sawi sa a, Chhawna chuan a chhan ngam si lo va, a lo tap vak vak a, Khawchhiar Liankhumah a lo thlan a, bang tawh rawh u in tih dan a tha lo ve, sap hnenah an sawi chuan in chawi loh leh lung inah in tang mai ang a rawn ti a. Hei ka comment zui chak lawk en teh tunah hianin khang ho te kha an thlah tu ten la awm anga khuang kungi tih te sap kungi te an sawi sak ang teng te hi a hun laia nat dan tur kha ka ti mihring in diriamna ih hmuhsit zawng bik te rethei te fahrah bik te laka ih kan tawngkam chhe lutuk mai thin te hi tunlai chu ka vei tawp a mahse pastor chhuahna bu ka chhiar dawn avangin khati lam hawi zawng kha chu ka comment lo vang a mahse ka rilru hian a vei tak zet a ni mi hausa deuh thil tih leh. Mirethei thil tih chu nasa takin an ti a nasa em em a ni keini te pawh a sawi lo ang kha lam chu rilru nat tak a ngah mai umm hmeichhia an sawi sak chu an chawlhsan ta a chhawna chu lal dawhkanah an la phei a an vuah a chil te an chhak a kawr te an pawt thler a Liankhuma chuan sap hnenah sawi suh aw an ti a aw a ti mai a engmah dang a sawi ngam lo ih. Pastor chhuahna bu ka chhiar hmasak chuan ka tap ka tap zel ka tih kha tunah hi chuan ka feel tawh lo a maw zawkin a a na ka lo ti tawp a chanchin an hriat vang nge ringtu a ringtu a zawng hrim hrim nge ni sap chhawn eh sap chawm lal tawnah an tih chu an khua a lo kal a Zawlbukah chuan Pathian thu awih puitlingin awm em tiin a han zawt a mite chuan chhawnah a awm khuh a a leh nghal a. Huanah khuan a awm a, a tap reng mai an lo ti a. An huanah chuan a zuk kal a chhawn a, i ni em? A han ti a, ani chuan aw a ti mai a. Pathian thu i awi em? A ti a, ani chuan ka awi a, ka bang leh ngam si lo a, ka sual em a ni lo ti a. E khai harhna, sual hriatna thlarau i chang a nih hi a ti a, chutah chuan a rilru chu a nuam ta em em mai a, hei hi thlarau a nih chuan a ti a. Hmanah mualpho taka an sawi sakna Zawlbuk tualah chuan a lam ta a, hauh leh sawi sak hlauhna reng a nei tawh lo. Mipuite chuan a at dan hi a zahpui awm mang e an ti huai huai mai a, ani chhuahna lah chuan Pentecost ni thlarau ang kha a chang si a, kei fahrah rethei te hi Pathianin min duh a nih hi a ti a, an tap thin, a lam leh thin he hla hi a sa thin a, ka tla. Thlawkla thu rauh angin i tlan i i tlan chhuahna ram va fang teh. Khawpui daiah i tlan te sualna in a sawr e, tih elna lal tiang leh hling lukhum an khum tir ta e a ti a. A lam reng mai a, a awm dan chu amah ngei pawhin a hrethiam thin lo va, thu hrila vah tanna. Bawihte kawngka an lo kik a mi va kawng lawk teh. Sangkaw zukah sawmriat pariat ah natna in a tlak buak a a mang ang thei hle mai a lungaiin a rum vak vak thin a thi ta mah ila thi tih ka inhre lo ang a ti hial thin he a nat lai hian inlarna chu a ti chiah lo na a eng emawni hmuh tirin a awm a van thu leh lei lam thu leh keima chanchin tur te min entir a ka nupui tur hmel te min hmuh. Min entir diam a, nupui i zawn hunah mai mit chhing la a ni leh nih loh tur chu fiah takin i hre thei mai ang a ti a, hei hi a dik tak tak a ni, nupui ka han zawng a, min hmuh lo mi hmuh lovah hian kan mai mit chhing a, ka hre chiang hle mai thin a tiin a chanchin a ziahna ah chuan a ziak a ni. He a dam loh rawn dam leh atang hian Pathian rawngbawlna hi rawngbawl hi a chak leh a thupui ber a ni ta a a tih a tih loh theih lovin a hre ta a a zin a zin a a tawngtai te hian Lalpa i duhna apiangah min tir la ka tangkai theihna turah mi hmang ang che mi tir rawh a ti thin a a dil ang tak chuan Pathian chuan a ti zel a a zin zel a vawikhat mar mar rala Rothianga khuaah a zin chuan thlenin a hmu zo lova a haw ve leh mai a ui a mak ka ti thei lutuk a chu chu hei pastor chhawna ka chhiar thin vang khan keipawh hetiang anga Israel na kan han dawng kha ka tawngtai apiang mai hian Lalpa i duh ang angin min tir rawh mualpho a tul pawn min ti mualpho mai rawh miten i chanchin Israel te Pathian hi an hriat theihna tur atana kei hi chu mualpho thei ka ni a min ti mualpho rawh ka ti a ka tawngtai na kha a taka lo thleng hi vui thei ka van ni lo chiang tak em ka ti leh si ni. Sawi lo har tha umm chuan khaw dangah ka haw leh mai ang emaw khaw dangah ka kal leh mai ang emaw ti bik ta chuang lo chuan chaw a khawn a pumah a riak thin a lo zawh lai a ni a lo sul haw te hian kawtchhuah te hian Pathian thu hi a lo hrilh mawlh mawlh thin a tlangval leh pa ho te hian eng nge i sawi chu an han ti a Pathian thu a ti a ih hei. Ahh Kristian awm tan tirh lai a ni ta, Pathian thu kha a hre tak tak miah lo a sawi kei keimah ang keimah ang ka tia te hian ka lo intehkhin ve ringawt thin a, thenkhat chuan zak thei lo min ti maithei. Keipawh Israel kan ni tih finfiahna leh khatiang DNA leh khatiang eng emaw ni kha engmah hre si lo hian Israel kan nih thu hi ka sawi chiam thin a nih chu uiha ih mi hriatthiam lo tih ang hi chu a tawng lo tan chuan hriatthiam hi lo van har thin dawn em ka ti. Ahh. Pawh chhiat zu an han an an han in zu han in vel a tui i ti viau ang an ti thin a nula rual te hian an han en a en teh u a pawl a pawh chhuah te khu a sei fu khu an ti a chung lai te chuan lu meh a la awm lo va mipa hian tukhuma sam an zial a an pawt chhuak ngauh thin a ni ih sam an zial a pawh chhuah ngauh hi tian a nih chu chutiang chu chu mi khua eh he mi khuaah hian eng emaw chen a awm hnuin sabual khuaah. A phei ta a, sabual khuaah chuan leikapuiah thu a sawi a, ring tak takin a au a, a chang thlan leh duh ber a chang thlan leh duh ber mai chu buh chi teh khin thu hi a ni. Aw tlangval te u hnimhling nei zinga to in ni e a ti a, han sawi hluai thlum dan vak kha a hre leh bik si lo va, tlangval ho chuan hnimhling nei zinga to nih kha an lo duh lo ni ngei tur a ni. An zinga pali chu an lo kal a, i bengchheng an ti a, leikapui atang chuan an nam thla ta awk mai a. Chutah val upa te an lo kal a, tlangval i eng lai nge na ber an rawn ti var a, ani chuan ka na la ve a ti mai a, i nat deuh chuan kan chawi tir ang an ti a, nat chu a na la va, zahthlak chu a ti ve deuh khawp mai a, engmah a na la ve a ti tlat a, ani chuan ani lehkha tiang thu kha sawi tawh lo la inkhua haw rawh an ti a, ani chu a ngawi reng a, khawi nge inkhua an ti a, kang hmun a ti sup a, tunge i hming an ti leh a, chhawn a a ti leh a, hei hi. Zuk nia mawle mi a khawlaiah te a lam thin an tih kha zuk ni chiah a mawle an ti a an khua mai bakah a chhe vel khuaah te pawh a chanchin hi an hre viau tawh a lo ni khati thleng kha vawinia chuan ka chhiar anga ih kei chuan ngaihnawm ka ti thei lutuk a ka chhiar tir phei chuan ka sawi tawh ang khan ka feel a ka chahpui a ih mahse kha tuna ka sawi ang khan ama tawngtai dan ang deuh a ka han tawngtai te vawinia takin kei pawh ka chang ve ta zel a ka thleng ve ta zel a umm. A ngaihnawm in tih ve ngei ka beisei a, ka rawn sawi pah zeuh zeuh ang a, kha kha vawiin tan chuan ka duh tawk ang a, ih naktuk a ka rawn chhiar leh tur chu ih phek sawmna rawngbawl tura zin zi zirna tih atang khan ka rawn chhiar chhunzawm leh ang, le vawiin hi in zavai hun hman nuam vek ule.